hnai se sawt ve. Hun tha leh hun lawmawm min pe leh tu kan Pathian min fakin awm rawh se. Amen. Pathian chu thianghlim kan chhiar ange. Mihringin rem a ruat a, a hlawhtlinna chu la thu thu a ni. Kan awm dan apiang tha hlein kan ngai thin a, mahse Lalpan kan thil tum a ni a thlir ber a ti. Sam ziaktuin zanah hian kum tawp hun 2024 kum tawp ni kan hmang thei te hi Pathian malsawmna ni chian zia hi a lang lehzual a, kan unaute, kan thiante hetiang ang hun hmang thei lo tam tak an awm a, keini erawh chu helai hmunah kan veng Frederick Inkhawm hmang theia kan awm te hi a van ropui em tih te ka ngaihtuah chhuak a, Pathian ropui ber sela chuanin pakhat leh hemi hi ka rilru a awm a, tun bak ka ding tawh dawn lo bawk a, kan chhiar lawk na chinah hla ka ngaithla a, ngaiteh kum hlui lih mual liam tur saw tih hla kha Zoram chhani hla kha ka ngaithla a, a kal mek auh din rual lovin a ti. Kan nun dan kawng zetin rengah khua rei a chanpui hi a ti a, i thil tih zawng zawng saw thlir teh, hunin a liampui saw, chatuan hmun lo thlen khalh tur che lal hma a dinpui tur a ti a. Lal hma a kan dinpui tur hi eng nge tih kan ngaihtuah chian kha a ngai ka ti em em a, ka rilru a lang nasa lutuk a, hetiang vel pa inzahin chair tur hi Umm, a chair tur a nia, mahse ti mai ta che min tih ah khan ka hnial ta lo a, ka rilruah he thu hi a lang em em a, nachina ka Bible chang chhiar nen khan Lal hma kan dinpui tur hi eng nge? Kan dinpui tur hi ho lutuk te kan dinpui chuan a van pawi dawn ve tih kha ka rilruah a lang nasa em em a, chuan ngai teh hunin nun hlui a hnawl a ti. Chatuan hmun thleng turin, Aw Lalpa, kan kan thil tih zawng te i hnenah kan rawn hlan e. Lalpa hnenah kan thil tih zawng te hi hlan tur kan nei ve em? Kan tihsual te min ngaidam la, kan tih that malsawm rawh a ti a. He hun hi hun lawmawm a nia, chhandamna ni a nia, ih kan tih that hi Pathian in malsawm tur kan nei em tih ka in en let hi a van ngai ve aw tih a tharin ka hre nawn leh a, keimah tan pawh hei hi a nia mi tana sawi ka ni lo keimah tana sawi ka nia zainah hian lo hlawkpui ve takin ka tih ka rawn share pah cheu ni kan thusawi te leh kan Bible chang chhiar te Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tunah chuan kan hun hlan tawngtaina min neih sak turin Pu Ngur Khuma kan sawm anga chuan chumi zawh hla pakhat kan sang a, thupuanna min neih sak turin Frederick Veng kan kalphung te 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 min hrilh turin Pu Hruaia kan sawm ang, kan hrilh sa duh lo a, a duh lo ang tih kan hlau avangin chuan kan kal dan, kan inkaihhruai dan kha maw? Chuan chumi zawh chuan Pathian thuchah kan ngaithla ang a, Pathian thuchah kan ngaihthlak zawh hian thil pek lak khawpna a awm ang a, thil pek hi kan thahnem ngai em em a, zainah hian thil pek tam deuh kan pe dawn nia aw. Chuanin chumi zawhah chuanin rinna thlai chi kan kan Pathian thuchah min hrilhtu hnen atangin Pu Enga'n pekna hlanna a nei ang. Chuanin chumi zawhah chuan veng kan veng Frederick veng nakum min hruaitu tur leh Chair tur kan ti mai dawn mi? Khami leh sum kawltu treasurer kan thlang dawn ni maw inkhawm laiin chuan a dawt leh ah chuan hla pakhat kan sa leh anga a tawp nan kan pastor Kan pastor, keimahni pastor malsawmna in kan hun te kan ti tawp dawn nia aw. Tunah chuan hun kan hun te min hlan sak turin Pu Ngurkhuma kan sawm e. Pathian hmaah lo tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian duh tak van ropui a mi. Kan lawm e. 2024 kumte vawiinni tun hun tun darkar a tawpna min hruai thleng kan lawm. I hming ropui kan fak a che. Kan Pathian duh tak hei kum hlui kalta zawng zawng te hmang liam theiin, hmang zo theiin, nangma hruainain, malsawmnain zanhin hi a tawp zat ber a lo ni a. Nakin hun darkar rei lo teah 2025 kumthar hun lawmawm te hmuakin Beiseina neiin Lalpa tunah hian kan hun kan hmang mek a ni. Min hruai tawhna zawng zawngah tun hun darkar te min hruai thlennaah hian kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan sawi e. I kohhran hote kal tlangin hmangin zaninah pawh chutiang hun te hmang thei turin mi hei zat min hip khawmtu I hnenah lawmthu kan sawi leh e. Tichuan Lalpa kan Pathian duh tak michina kan ngaihthlak ang khan hun kal tawh zawng zawngah kan tihsualna te, i duh loh zawng kan rilru kan ngaihtuahna te pawh nangin min hmu fai vek, i hre fai vek a, i hmaah lang lo tura thuhruk pakhat mah thei a awm lo a. Chung zawng zawngah te min ngai dam ang che. Lalpa, he kum thar hun lawmawm tak mai kan lo hmuak a, Lalpa nakin rei lo te ah Lalpa kan lo min lo hruai thlenna turah te pawh hian he bul atangin Lalpa kan Pathian he kum thar hun lawmawm tak hi Lalpa dam taka hlim taka taksa lam ruai te nen pawh Eng emaw kan inbuatsaihna chi hrang hrangah chutianga hmang thei tura nangmah malsawmna kan channa pawh lawmthu kan sawi a, chu chauh ni lovin a pawimawh ber mai zawk chu Lalpa in rilru a thar a lo awmin lo danglam zawk ru tih ang khan Lalpa kan Pathian kan rilru a thara kan inbuatsaih a, Kum hluia kan thil tih tawh zawng zawng tha lo zawng zawng te chu kalsan a, bansan a, kum thara min hruai thlen ang ngei a, kan rilru a thara kan lo inbuatsaih theuh theihna tur hian i Thlarau Thianghlimin kan za hian min tanpui ang che. Zaninah Lalpa nangmah hminga i kohhran hote kaltlanga kan thil tih zawng zawng hi I ropuina lo ni rawh se. Kan Lalpa Isua hmingin i hnenah ka rin hlan e. Amen. Tunah chuan Pu Hruaia kan sawm anga chumi zuah Pathian thuchah kan ngaithla dawn nia aw. Awle hei zaninah Frederick Veng inkhawm e kal tlanga kumhlui e thlana inkhawm duhawm tak mai helai hmunah kan nei thei hi a lawmawm em em a, kan Pathian hming fakin awm rawh se. Kohhranpui pawh hianin tiawm tak kan ni a, amaherawhchu Biakinn te kan la neih loh vangin Puipunni khua han tih hi Kohhranpui tan chuan a remchang lo va. Amaherawh chu Kohhran pakhat ve lem ah tih loh em em kha chu tiin Frederick Veng hruaitu ten Frederick Veng tal hianin i ti teng u Kohhran E member zawng zawng veng danga mite pawh a duh apiang lo kal selangin e kan sawm bawk dawn nia kan ti a, mahse ruahte sur avang leh veng te inkar a kik deuh vangin hei e rawn chhim thei e an tam lo em em a pawi kan ti a, amaherawh chu kan beisei phak loh hei Pu Charles Sawma e kan e Kohhran e volunteer pawimawh lutuk mai in e hun chep tak karah He hman lo chung chunga min rawn tawihawm hram hram hi a lawmawm kan ti a, ama zarah hei sound system pawh changtlung takin kan nei thei phah a, a lawmawm ka ti leh zual a. Aw hei Frederick Veng chu i Mission Veng kan teng chu Mizoram angah chuanin Pastor thutchilh veng te kan nih avang pawh hianin ah Tlema i changkang deuh hlek a, ke kan pen te pawh hi a tul niin ka hria a, e chutiang deuh chuan keimahni pawh hi i kan changkang viau ni hianin ka hria a, a hei. Pathian Thlarau Thianghlim kaihhruainain engmah ruat lawk pawh awm lovin kan han ti a, mahse amah teh hianin a lo kal ve zung zung mai a. Michina kan Bible chang share leh kan sharing tawi han ngaihthlak te kha keimah tan tak emaw ka lo ti a keipawh Zanina kan inkhawm hruaitu pawh hi i ruat a ni lo maw? I kan ruat tak zawk chu saw lai sawn kawr sen ha thu a nia. Ruat miah lo helai a thlen hnua an ti kha hetiang an ti thei mai te pawh hi i an pa tan chuan a man pek belh tlak niin ka hria. Khi lama khaw lama chhungte ka han hrilh anga a man hi an rawn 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 sa nu langin rawn rawn dil belh ru han tih tlak hial niin ka hria. Chuan kei pawh sawi ang khanin hetiangin I ka ding ang tih pawh hi i ka hre lo va, nia tla chawp khan hian thlarau thianghlim hnathawh ang khan kan han ti phawng phawng mai a ni a. Nia kan Frederick kal phung deuh ber mai kha kan chairperson ina a rawn sawi kha a ni a. Hei Frederick Feng chu i Tun hma chuanin in person inkhawmna zirtawp zan apiang hianin kan nei thin a, Kohhran pum huapa tawngtaina inrin zana kan neih thin ang kha khatih lai pawh khanin Frederick Veng hi chuanin kan nei hman tawh a, mahse harsatna avangin Kohhran pum huap khan a tih theih ta lova Zoom in kan ti ta a, mahse Frederick Veng rawh hi chuanin A chang changin tila thang kan tih chang chuanin e kan han ti leh thin a, tichuan tunah chuan zoom hi kan hmang tam deuh ta ber a. Tichuanin hetia e inkhawmna in person a kan han tih chang hianin thil pek te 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 kan han thawh khawm thin a, chung kan thil pek pek tling khawm te chuanin e zaninah pawh hianin hei ruai kan han cheh leh thei ta a ni a, a ropui khawp mai. Tichuan zanah pawh hianin nakinah Thil pek lak khawmna te pawh a awm ang a, hei kan hotu pakhat chuan thahnem ngai takin i pe theuh ang u a ti a ni. Chung te chu hemi hetiang kan tih hona atana kan hman leh tur a ni a. Tiang chuanin hei vanneihthlak takin zaninah Canada a an pastor Reverend Pan Muan Rammuankima maw Lalmuankima aw Lalmuankima Pi Khumi nau in min rawn hmanpui thei hlauh mai a hun te helaiah min hmanpui thei dawn a kan lawm khawp mai a nakinah te pawh hetianga min rawn hmanpui thei vang lawmthu sawina leh rinna thlai chi kan kohhran tana min tawngtai sak zel na atana rinna thlai chi te pawh a hnenah Kan veng, Frederick veng hianin kan tuh dawn a, nia chungte pawh chu ka han i sawi duh a. Tichuan michina i kan ngaihthlak tak ang khanin kan inkhawm chhung hianin nakuma kan Frederick veng i min hruaitu tur hruaitu thar inthlanna kan nei dawn a, hei pavalai duhawm tak tak mai te kan nei ta nual mai a, I heng ho te hi i thlang ilangin min kaihruai hlawm sela, keini ho te hi chu kan upa tawh a, i lo chawlh hahdam tur awm chi te pawh i kan ni ve tawh a, amaherawh chu tawngtaina leh a tun ang angah chuanin kan dam chung hianin kan tlan chhe bik lo tih erawh kha chu thil dang dangah maw i kha erawh kha chu i inhriatpui ila, midang te pawh chutiang chuan rilru put theuh ila kan tangkai theihna hmunah tawh phawt chuanin Tumah hi tlan chhe lo turin ka inchah in ka insawm duh bawk a ni e. Aw chu lo chu enge ni kan kalphung vel han sawi awm tak tih hmaih ka nei em aw? Nia, i hei evangelist lo kal engemaw remchang i han rawih i remchan E hun tak te a awm chuan chungte pawh chu e kan ruai thin a ni. Nakin zelah pawh tiang chuanin kan ti zel anga hei Pathian zarah kan han kal kim deuh chuanin in te kan mawi a, e han zai ho te pawh kan intihlim tham a, a nuam em em a ni. Keini helaia e kan hlim chuanin kan kohhran pum huap Phianin kan hlim, engmaw chen chu kan hlim dawn tih kha i hre sa i langin i keini hi veng dang pawh hianin min entawn deuh ber niin a lang a, a chhan chu i pastor thutchilh kan nih mai bakah Pathian zarah kan hnih thum ve deuh ber a, i han ti ho tak tak ila zai hlim tham te pawh i kan awm a ni. Chuvangin kan kohhran i kan phur a, kan chak chhoh nan leh. Thlarau ah pawh Pathian thlarau kaihhruaina ah pawh i hnar kaitu leh mite tihhmuhtu, tiengtu ni thei turin tun ai nasa hian Frederick Veng hianin hma te pawh la ila i a tha nge, kan chak leh kohhran a chak dawn a ni tih kha kan ruah hianin i hre theuh ilangin i a tha awm e. Aw chu zawng chu ni sela i han sawi hmaih i pawimawh tak te a awm chuan nakinah kan hruaitu dang ten rawn chhunzawm leh sela i a tha nge ka lawm e. Pi Chair. Awle, kum 2024 zanna hnung ber dam taka min hruai thlengtu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Hun tha min pe a, a hminga inpawl hona hun tha min siamsak hi kan ni hlawh em em a ni. Hlut takin, uluk takin hman i tum theuh ang u tih kha ka insawm hmasa duh a ni. Hei veng nuam, veng changkangin hun duhawm tak mai min pe hlauh mai a, ka lawm hle bawk a ni tih kha Pastor te leh Kohhran hotute in zavai chungah ka han sawi leh duh a. A bik takin Reverend Lalhrilliana'n zan in hi Ka ai min lo aw rawh, i lo zen lai te a ni bawk a, a ti a, kei hnathawk tur ka ni a, hmanhmawh taka rawn tlan haw ngai dawn si a, i lo zin remchang hlauh nen keini chu hun kan chang thin tho a, i haw leh mai dawn si a, hun min han neihsak dawn nia, a ti a, ka phu lo ka ti em em mai a, tun tum ka lo kal hi chhungkua atana chawlh la a rawn kal kan ni a. Rawngbawlna lampang rilruah hian ka dah ngam lo va, khi lamah te pawh thil danga min beiseina te chu an a awm na chungin min lo hrethiam ro kumin chu chhungkaw tan hun awl kan la ve nge ka ti a. Chutiang chuan hetah hian hei Reverend Biakchhunga Han ti ve khang lai te tak te kan nih lai atanga a hming kan hriat thin a ni a. Tin, hetah Rev. Lalhrilliana te an awm bawk a, kan tet te atangin Mene Mene Tekel Upharsi tih hla an thianza an sak te kan sak loh loh thin a ni a. Chutiang chuan khi lamah Wesleyan Kohhran lamah Rev. Lalrothanga Kan nupa inhualna min siam saktu, min neih saktu Pastor min tak tak mai an awm a, an hnena anmahni thusawi, an hnena inkhawm ve a an thusawi ngaihthlak chak deuhin ka lo kal a. A Pastor ho zawngin anmahni hun zawng min lo min lo kian fai vek mai a, phu lo ka inti hle mai a, ka lawm tak tak a ni tih kha Min lo welcome na leh min lo lawmna chungah hian thinlung tak takin thinlung zawng zawngin ka lawm a ni tih kha ka han sawi duh a ni. Awle, zan in hun a rei lutuk lo nan thuhma tam tak ka sawi lo mai anga kan thupui turah lut nghal chawt mai ila Pathian thu i chhiar ang u. Chanchin tha Luka ziak bunga chang 32 i lo chhiar ang u. Chanchin tha Luka ziak bunga chang 32. Mi fel takte lam tura lo kal ka ni lova, mi sualte lama sim tir tura lo kal ka ni zawk, a ti a, a chhang a. Pakhat i chhiar leh ang Luka tho. Luka bung 13 chang nga. Luka, Chanchin Tha Luka ziak bung 13 chang nga. Ka hrilh a che u, nangni pawh in sim loh chuan chung tiang bawkin in boral vek ang, a ti a, a chhang a. Pathianin a thu kan chhiar tak te kan za tan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Hallelujah chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu zan inah hun lawm awm nangin min buatsaih sak avangin kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Zan ina i felhna kawngkhar a lo lut zawng zawng te hi nangin lo thlamuan ang che. I thu hi khan daih hriam tawn. ai pawhin a hriam zawk a, ruhthling phel tlang thei khawpin a hriam a ni. Chutiang chuan i thu hi mei a ni a, bawlhhlawh zawng zawng kai kang fai theitu meipui tluk a ni. Chutiang chuan i thu hi thil ti theihna a khat a ni a. Aw Lalpa, zan inah hian i thutak te hmangin min han chhiar chhuak leh la. Keimahni ah hian thenfai tur sual bawlhhlawh thil zawng zawng te min sah thlak sakin min kangfai sak ang che. Chutiang chuan kan za in kan sualna zawng zawng laka ta min ti thianghlim a, kum thar kum 2025 lo thleng tur hi i duhdan ang taka thianghlim taka kai theitu te lut theitu te kan nih theuh theihna turin zan inah hian i thuchah te a tharin min rawn hriat nawn tir leh la. Kan thinlung kan rilru kan ngaihtuahna te Lalpa nangin min buatsaih sakin i thu te dawngsawng thei turin nangin kan thinlung thlamuan ang che. Kei a sawitu ngei pawh Lalpa ka lei leh ka te nangin hmangin Sual lakah nangin min venghim bawk ang che. Isua Krista hming thianghlimin lawmthu sawi chungin ka rawn dil e. Amen. Tih thianghlimna, sual simna tiin thupui ka han vuah a. Thawkhat lai chu Isua Krista lo kal chhan he khawvelah hian Eng ti turin nge a lo kal tih hi amah hian hmun tam takah a sawi bawk a, a zirtirtuten hmun tam takah an sawi bawk a. Chung thil Isua Krista lo kal chhan chu engzat nge awm tiin Bible ka chhiar a, ka zawng a, ka keu ka keu a, Isua Krista lo kal chhan hi chhan 44 ka zawng hmu thei a ni. Chu chu keimah zawng hmuh theih chauh a ni a, thil dang chhan tam tak a la awm mai thei a ni. Chumi zinga pakhat chu enge kan tih chuan, nichina Luka bunga chang 32 a kan chhiar tak, mi fel takte lam tura lo kal ka ni lo va, mi sualte lama an sualna te sim tir tura lo kal ka ni zawk e a tih hi zan inah kan ngaihtuah ho tan ka rawn thlang a ni. An sualna te sim tir turin ka lo kal a ni tih hi Isua Krista he khawvela lo kal chhan zinga mi ropui tak pawimawh tak pakhat a ni a. Ringtute hian fiah taka kan hriat a, kan ngaih pawimawh a, kan zirchian a pawimawh khawp mai. Inhriat thin ka ring a, thuhriltu tam takin an sawi thin a, kei ngei pawn ka hre thin a. Han inzawt ta ila, Thuhriltu tam takin an sawi pakhat chu enge kan tih chuan Pathianin misual a hmangaih a, sualna hi a hua a ni tih hi inhre ve ngai em? A hre tawh thin zawng ban phar teh ang u. Aw, e. A dik em? Pathianin misual a hmangaih a, sualna hi ni a huat zawk ni tia inzirtirna tam tak ngaihthlak tur a awm hi a pawi ka ti khawp mai a, kei chu. Pathianin misual a hmangaih tih hi kan Bible-ah kei chu ka la hmu ve lo reng reng. Hla ah chuan an lo phuah a ni mai thei a, Bible ah a awm lo a ni. A hnaih ber chun tuna kan chhiar misual te lam tura lo kal, aw misual te lam tura lo kal tih zawng kha an sawi duh a, a tawpna sim tir tura lo kal ka ni tih kha An zuk sawi duh tawh thin lo va, a pawi ka ti khawp mai. Pathianin rawnbung nga chang riat a, Pathianin a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a, misual kan nih laiin a Fapa Isua Krista min pe a. tih te kha misual a hmangaihna ah kan sawi lut duh tlat mai a. A Fapa Isua Krista min pek hi misual min hmangaih vang a ni lo va, amah anga a siam mihringte, sual a tlu tawh mihringte min chhan chhuah theihna turin Pathianin a Fapa min pe a ni zawk. Pathianin misual a hmangaih lo, misual hi ka ten a ni, a ti a ni. Psalm number pangana ah chuan ti hian a ziak a ni, Suahsualna lawm thin Pathian i ni si lo, a ti. Mi chapo uang thuang te hma i hmaah an ding thei lovang, a ti. Thil tisual zawng zawng, thil tisual tih hi mistake a ni lo a, who is continue to sinning maw? Sin, S-I-N, sin kha hmang maw? Thil tisual zawng zawng chu i haw thin a, dawt sawi hmang te, thisen chhuah hmang te leh bum hmang te chu i ti boral ang a. Chung ang mite chu i ten thin a ni, a ti. Pathianin misual hi hmangaih sela, Isua Krista hi kraws lera a thih ngai lo ang. Min tlan ngai miah loin misual hmangaih sela, Vanah rawn kai rawh u pip a ti anga min la chho vek mai dawn ni. Isua Krista hi he khawvelah lo piahna hrehawm a tawrh a kraws lera a thih a ngai lovang. Misual a huat avangin, misual a ten avangin alawm nakin a lo kal leh hunah misual chu meidilah a thlak dawn alawm. Sualna hi a ti bo vang a, misual hi meidilah a thlak dawn a ni tih hi kan Bible-in thupuan buah chiang takin a sawi a ni. Sualna pawh a hua a, misual pawh a hua a ni. Kan fiah maw? Tunlaia thuhriltu tam takin sawi uar an tum lutuk a, Pathian hmangaihna sawi ropui an tum lutuk a. Kan Pathian chu sualna leh misualte lawm thin Pathianah kan chhuah zo vek tawh a ni. Chuvang chuan sual ngaihzamna ringtuten lian tak kan neih phah a ni. Mi famkim thei lo kan ni a. Chuvang tak chuan lawm Isua Krista hi kan mamawh kan ti a khawp mai. Nimahsela chu chhuan lam kan siam lai chuan keimahni ah hian sual sim tumna a reh a. A chang chuan thatna chu kan tum ve a. Nimahsela, thil sual kan duh zawng, kan tisa awt awh zawng kan tih duh ve leh mi famkim lo ka ni a tiin chhuan lam kan siam leh thin a. Kan hriat reng tur chu Pathianin a changa sual zeuh zeuh tur leh a changa tha zeuh zeuh turin min chhandam lo tih hi kan hriat a ngai. Thessalonika khan tirhkoh Paula'n bungliah khan a ziak chiang lutuk. Tunlaia kan hring kan ringtu nun en chuan a changin thil tha kan ti zeuh zeuh a, a changin kan duh zawng mi hmuh lovah. Mi hmuhah thil sual pawh mawi taka kan sawi mam thiam chuan pulpit ah pawh hian Sualah kan ngai tawh lo reng reng. Mi sualah kan inngai tawh lo reng reng. Keimahni leh keimahni thiam kan incham kan inchan chawp a. Pathian thu a ni lo lamin kan her thin. Pathianin mi sual a hua a, sualna pawh a hua a ni tih hi chiang taka kan hriat a pawimawh hle a ni. Chu thu chu kan belh chhah leh lawk ang e. Rom bungkua chang 13 ah Jakob-a ka hmangaih a. Engtin nge ti kha? Esau-a erawh ka hua a ni ti. Jakob-a ka hua a, Esau-a, Jakob-a ka hmangaih a, Esau-a erawh ka hua a ni. Engvang nge? Esau-a huat chhan chu Hebrai bung 12 chang 16 ah Esau-a anga Pathian zah lo mi emaw an lo awm dah ange a ti. Ani chuan a fatir nihna chu chawvawi khat eiah a hralh a, chumi hnuah chuan malsawmna chu rochun duhin mittui tla chunga thahnem ngai taka a zawn hnuin rilru inlamletna remchang a hmuh loh avangin paihin a awm ta tih inhria e ti. Esau-a hi Tu fa nge ni kha? Aw, in, in hriat lo pal takin ka ti khan zawt thut cheu ni kha. Tunge a pu kha? Phirpui ane tunge kha pu hluang? Jakob-a. Ah. A pu Abraham atanga Pathian ina an chhungkua chunga mal a sawm a ni a. Nihna hlu tak mai Pathian in a pe a ni. A pa malsawmna zawng zawng kha ama chunga thleng tur a ni a. Pathian thutiam zawng zawng kha amah tihhlawhtling tur a ni. A chhan chu fa upa zawk a ni a, piang hmasa zawk a nih avangin Juda danah chuan a pa ro zawng zawng khawl khawmtu tur a ni. Chu nihna hlu tak chu Pathianin a pe a ni. Nimahsela chu nihna hlu tak mai Pathian thutiam a chunga lo thleng tur chu nghak zo lovin, chu a nihna hlu tak mai chu a tisa chakna a rilṭam avangin englo chhum thleng khatin a hralh hmiah mai a ni. Eden huanah Adama te chu nihna chungnung nuam tak tha tak a pe a, chu nihna nuam tak mai chu duh lovin Setana an zui zawk avangin, Setana thu an zui an awih zawk avangin Pathianin Eden huan ata hnawt chhuak ta a nih kha. Chungtiang ang chiah chuan Esaua chuan ama rochan tura Pathian ruatsak hnawlin Pathian a zah loh avangin Pathianin ka hua a ni ti. Esaua chanchin hi Bible-ah a tam lo hle mai a, chhui chhui mah ula engtik lai mahin Esaua hi thlarauah a piang thar tih thu pakhat mah a awm lo. Hemi ni atang hian Pathian thu pakhat mah a ngaihsak tawh lo va, Pathian malsawmna, thlarau lam malsawmna pakhat mah Esau-ah hian a dawng tawh lo a ni. Jakob-a erawh chu amah hi kan en chuan misual ve tak a ni. Bum hmanga a ni a, a pa pawh a bum thei a, a u pawh a bum a, chungtiang chuan mi tam tak A pu Labana te pawh a bum a ni. Nimahsela a finna leh a thiamna zawng zawng a sawr khawm a, a u tih lungawi tlawn lungawi tumin a ngaihtuah a, nimahsela a finna leh a thiamna in a u ti lungawi zo turin a tlin tawh lo avangin Pathian a pui ta a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Pathian kha mal mi sawm hma loh chuan a ti a, a buan a, a chakna zawng zawng, a theihna zawng zawngin a pawm tlat a. Nangmah lo chu min pui theitu pakhat mah an awm tawh lo a ni a ti a. Pathian chakna zawng zawng, a theihna zawng zawng a vawn tlat avangin Pathianin mal a sawm a, a u nen a inremtir ta a nih kha. Kha mi ni atang khan Jakob a ni tawh lovin Israel-a tiin a hming a thlak sak a. Chutah chuan thlarau lam malsawmtu-ah, malsawmna dawngtu-ah Pathian a siam ta a ni. Pathian hming fakin ram rawh se. He thu hi Tirhkoh Paula'n a nu pum chhunga an awm lai atang tawh Pathian thil tum a ni a ti tlat a ni. Engmah an tih hma atanga Pathian thil tum a ni a ti a. Chu chu enge awmzia kan tih chuan Esau-a chuan piang hmasa Adama a entir a. Pathian thu awi lo a, Pathian zah lo a, Pathian chotu a te kha, an nihna hlut tak zuartu a te kha Pathianin a hnawl a ni. Misual hi Pathianin a hnawl a ni. Sual man chu thihna a ni a ti a, Eden huan atangin a hnawt chhuak a ni. Jakoba erawh chu piang hnuhnung, fa hnuhnung a ni a, chu chuan Isua Krista mihring piang hnuhnunga kha a entir a ni. Anni chuan thlarauah thil tih an nei a, thlarau atanga piang an nih avangin Pathianin Jakoba chu ka hmangaih a ni a ti. Pathian hming fakin awm rawh se. Pathianin amah ringtute sual simtir min duh a ni. Kan chenpui thin, Canada ramah kan chenpui thin tun chu min pem chhuahsan ta a. Chu pa chuan engtin nge a sawi thin kan tih chuan, Kei hi chu ka tlangval chhuah tan tir tang khanin zu pawh ka in ve lo a. Kawt laiah mi pawh ka sual ve ngai vak lo a, sual sim tur em em hi ka nei ve lo a a ti a ti thin a. Hei evangelist thenkhat te hi chu an tlangval lai chanchin, an khau bawih lai chanchin an han sawi a, a ngaihnawm thei em em mai a. Keini chu piangthar ve mai la sual sim tur kan nei ve vak chuang si lo a, kan tlangval lai chanchin sawi tur kan nei ve vak si lo a, kan thusawi te pawh hi min an ngaithla ve duh lo a a ti thin a. Sual sim tur hi kan nei theuh a ni maw? Sual simna thu kan sawi lai hian kan sual sim tur ai mah hian kan bula thu te sual sim tur hi kan hre tam fo a ni. Sual sim tur kan nei theuh. Chung sual te chu Pathianin min sim tir a tum a ni. Luka bung 13 chang nga chang riat kan chhiar chuan Isua kha hmun khatah thu zirtirin mipui tam tak nen an lo awm a. Chutah chuan Mi pakhat, mi phuaih pakhat hi an rawn kal a, Isua Krista chu an rawn zawt ta a ni. Chutah chuan enge an rawn zawh kan tih chuan, Galili ramah khan Pilatan Temple-a miin Pathian an bia halral thil hlan an hlan lai kha Temple-ah khan Pilata khan a va luhchilh a, a sipai te a luhchilh tir a. A chhunga Temple-a Pathian bia halral thil an hlan leh puithiam awm zawng zawng kha Pilatan a thah tir vek a. A thah tir mai kha duh tawk lovin an sa kha a chan vek a ni. Chuan an thisen te kha a thlawr vek a, an halral thil hlan nen chuan a chawh chawrawi a pawlh vek a, chu chu meipuiah chuan a theh ta a ni. Khang mi ho kha engvangin nge khang tiang anga thihna rapthlak kha an tuar a tiin Chung mite chuan Isua Krista chu an rawn zawt a, Isua Kristain nangni aia an sual bik avangin khang thihna kha an tuar a ni lo. Nangni pawh in sualna te in sim ve loh chuan anmahni ang bawkin in boral vek ang, a ti a lo let khauh mai a. Isua Kristana lo leh dan kha a na hle a ni. Chutah chuan an duh tawk lo va, a nih leh Silom insangin a mi 18 a delh hlum te kha. Khatih hun lai khan Rom sipai sorkar khan Juda mi ho kha an insang sak sak turin, sak tir turin an ko khawm a. Chutah chuan an insak kha a lo nghet lo a niang chu. A chim ta ruih mai a, a loh tam a, an worker, an labourer 18 te kha a delh hlum ta tawp mai a, a rammu ho Zealot hoin aw Pathian duh lo zawng an ti avangin Pathianin. Rom sorkar an tanpui avangin Pathianin a hrem a, a that a ni, an ti a. Chung mite chu Isua Krista hnenah khan an rawn zawt a, Engvangin nge, eng ang tluka sual an khawih avangin nge khang tiang ang thihna rapthlak kha an tuar a? Tiin Isua kha an rawn zawt a. Isua'n nichina chhang pangngai ang bawk khan Nangni aia an sual bik avangin khang tiang thil kha an tawng a ni lo. Nangni pawh anmahni insualna insim loh chuan anmahni angin in thi ve ang a ti. Isua Krista khan an thih dan kha a ngaihsak lo. A ngai pawimawh ber chu sual simna nun neiin an nung em tih kha a ngai pawimawh ber a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Isaiah bung 57 ah a mifelte chu dai tein muang takin an muhil thin a, an liam thin a ni tih kha a awm avang hian muhil hiai hiai thi te chauh hi mifelah kan ngai tawh thin niin a lang. A nih leh zirtir 12 te kha muang tak leh nuam taka thi tumah an awm lo. Tih duhdahna rapthlak tak an tuar a, thahna rapthlak tak an tuar a ni. I thih dan tur leh ka thih dan tur hi Isua Krista hian a ngaih pawimawh ber a ni lo va. Engtin nge ka nun tih hi Isua Krista hian a ngai pawimawh ber a ni. Engvangin nge chu thu chu a ngaih pawimawh em em? Vawiin nia kan awm dan zawng zawng, kumina kan awm dan zawng zawng kha record vek a ni a. Vanah khian pakhat mah hmaih lovin an la chhiar chhuak dawn a ni. I thawnthu ken tur a ni tih kha kan hriat a ngai a. He khawvel mite tan chhinchhiah tlak tam tak a awm mai thei. He khawvela mite chuan i thil tha tih zawng zawng kha an theihnghilh vek tawh a. I thil sual tih chauh, i fel lohna lai chauh hi an chhinchhiah sak che a ni. Nimahsela vanah chuan i tihthat zawng zawng te, i felna zawng zawng te, i fel lohna zawng zawng te kha an chhinchhiah vek. Kan thawnthu ken tur a ni a, pawimawh lutuk a ni. Chuvang chuan nitinin sual simna nun nen kan nung em tih hi Isua Krista hian a ngai pawimawh ber a ni. Mi tam tak chu kan thiante keini aia an sual deuh avang hian mi thianghlimah kan inngai deuh fo thin niin a lang. Martin Luther-a'n Mi aia i sual tlem deuh avangin i thianghlim tihna a ni lo a nia ti. Keini chu zu kan in lo va, sawma pakhat kan pek a, Sunday ni apiang kan inkhawm chuan piangthar tha hle a kan ngai tawh mai ni. Thil engkim ti fel vek tawh kan ngai mai a. Seven day ho in Saturday ah an inkhawm a, dan sawm pek zawm kim a maw in ti ve a. Chapona te, luhlulna te, iksikna te, thikna te, duhamna te, heng thil zawng zawng hi Pathian tan thil tenawm vek an ni. Thenkhat chuan biakinah kohhranah suahsualna an la lut a, politics an khel a, zu in an hmusit a, an vei em em thin a ni. A zu in sualna kha a nep chuang lo va, hetah kohhran tibuai thin, tibawlhhlawh thin na sualna kha a nep chuang lo a nia. Tissue ka va duh ve aw. Ok, ka hmu tawh e, ka nu. Zan inah hian kan sualna theuh hi inbih chiang ila a va tha em. Zan in hi hun tha a ni a, chu kan thil tih sual thin te simna hun hun tha a ni. Nakin darkar rei lo te ah hian kum kan thar mai dawn a. Thar chu thianghlim taka kan luh hi a pawimawh a nia aw. A mi Israel ten Kanaan ram an luh dawn khan engtin nge ni kha Joshua hnena Pathianin a thu pek kha inti thianghlim zet rawh u a ti a ni. Jordan lui an kan hma khan an inti thianghlim phawt kha Pathianin a phut a ni. Pan bawlhhlawh pakhat pawh a lut tur a ni lo ti tawp mai a ni. Pathianin a mi zawng zawngte amah ringtute chenna tur hmun van Jerusalem thar a siam a. Chu van Jerusalem hmun tharah chuan bawlhhlawh pakhat mah a lut lovang a ti tawp mai a ni. Uire hmang te, dawt sawi ching te, zu ruih hmang te, mi chapo te, mi bum hmang te, ai en thiam te pakhat mah an lut tawp lo ang a ti a ni. Miin Isua Krista a lo rin a, a lo pawm a, Lal leh Chhandamtua a lo neih chuan Isua Krista hmangaihna chuan a tir lui a. Miin Lalpa ṭihna in sual an kalsan ṭhin a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Lalpa ṭih chu sual kalsan hi a ni a. Lalpa ṭih chu sual huat hi a ni tiin Sam pawhin a ziak bawk a ni. Mi tam takin sual do hi a tum hian kan tum lo hi a buaithlak a a mang an thlak ka ti. Thlemna te hi hneh theih an ni a, sualna te hi hneh theih a ni. Diabola chu do dal rawh u tiin min fuih a, kan tih theih loh Pathianin min tir lo. Kan ti thei a ni, kan duh loh vang a ni. Vawiinniah hian i nun tung chho kal zelah hian han in en nawn mah la, nangmah duh loh zawng hi tumah in vawiinni thleng hian an tih luih tir thei lo che. Chhut chiang ngat mah rawh, i ei duh loh zawng chu i pasal pawn a barh lui thei lo che. Bazar ah i kal a, i duh lo zawng kawr chu i pasal in inhmeh alawm a tih tal tal chung pawhin i lei duh miah ngai lo a ni. An lawm i? I duh zawng chu a tha lo a nia ti suh ti che mah ila tihna hun remchang i zawng hmu tho tho. Zu in ho te chu in rukna hun chance tha hian lo ngah lutuk hi nia. Kan hriat lo lai hian lo ti leh zauh thin a. Eng ang khawpin vengin vil mah ila chance tha an hmu tho tho. Nula tlangval in ngaizawng pawh eng ang khawpin veng mah ila chance an hmu tho tho. I duh leh duh lo inkarah a awm a ni. Kan Bible chuan nangmahni duhthu ngei hian meidil ah a tlak tir ang cheu a ti. Keini chuan kan sim thei lo alawm. Kan famkim lo alawm, kan chak lo a ni. Kan ti thin a chhuanlam kan siam. Sual kan do hmain, Diabola kan do hmain kan in surrender thin. Nimahsela miin Pathian hmangaihna avanga sual a lo huat chuan Thlarau Thianghlimin a rawn tanpui a, sual hnehna. Chakna leh thil tih theihna a rawn pe thin a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Isua Krista lo kal chhan pawimawh tak mai pakhat chu kan nuna rawn lan rawn luh a, kan hnena lo cheng a, kan sualna zawng zawng te min simtir hi a tum a ni. Tih hausak che hi a tum lo. Tih hrisel che hi a tum ber a ni lo. Tih thianghlim che hi a tum a ni. Van Jerusalem tharah khian thil bawlhhlawh sualna reng reng pakhat mah luhtir a phal loh avangin chu mi hmuna lut ve thei tur chuan vawiin ni-ah hian buatsaih che a tum a ni. Tunlaiah chuan hausakna thu te, hlawhtlinna thu te, hnehna thu te, prosperity gospel kan ti a, victorious gospel kan ti a, pakhat kha eng nge ni kha? Kan kan bawh luih luih mai a, chung chuan duhamna sualah Mi tam tak chu min hruai lut tawh a ni. Duhamna sual nasa takin chanchin tha dik emaw kan ti a, kan um vut vut tawh a ni. Thianghlimna kawng sual simna thu kan sawi chuan tumahin kan beng a khawn tawh lo. A pawi lutuk. Pathian thil tum ropui tak pakhat chu a van Jerusalem hmun thianghlim lut ve tura buatsaih che hi a ni. Tih thianghlim che hi a ni. Thawnkhat Johana bung thum changa ah chuan engtinge a sawi? Miin Isua Krista chu a thi a tho leh a, vanah khian a lawn a, hmun khi a han buatsaih a, chumi hmun atang chuan a lo kal leh ang. Chutiang chuan ama hnenah min hruai ang tih a ring a, beiseina nei zawng zawng te chuan min tlantu Kan chhandamtu Isua Krista a thianghlim a ni. A thianghlim a ni a nih angin an inti thianghlim ve thin a ni a ti. Pathian hming fakin awm rawh se. Isua Krista beiseina neitute chuan kan tlantu Isua Krista chu a thianghlim a ni tih hriain amah an tumin nitin an ti thianghlim ve thin a ni a ti. Chuvang chuan unau duh tak te u, Vawiin niah hian Isua Krista lo kal chhan hi keimahniah hian tihhlawhtlinin lo awm se tih hi kan duh a. Christmas te pawh hi a chang chuan inhmuhkhawmna hun tha ah te kan hmang mai a. Zu in ho tan chuan zu inna hmun remchang ah te kan hmang mai a. Vacation lakna hun remchang ah te kan hmang mai mai a nih chuan a pawi viau ang. Isua Krista lo kal chhan tak Sual simtir tura lo kalna taka hi keimahniah hian tihhlawhtlinin lo awm se tih hi. Chung tiang anga tihhlawhtlina lo awm a nih chuan Krismas awmzia tha takin kan hmang thei a niang. Ka ti thin a, kum khatah hian thil tam tak kan sim thei lo a ni maithei. Vawi leh khatah thil tam tak kan sim vek thei lo a ni maithei. A pawi lo ve. Kuminah hian thil pakhat tal kan chin thin tha lo. Dawt kan sawi thin tal hi chu i sim ang u. Zu i la nghei thei lo ni maithei e. Nimahsela, dawt i sawi chin tal kha han sim chhin teh. Kum khatah pakhat tal sim tum chhin rawh. Kum 50 i lo nih hnu chuan sualna 50 i sim ang a, 50 i sim tawh chuanin thianghlimna chu i teuh tawh viau ang. Isua Krista lo kalna hi kan lawm a, kan hlim a, a tha em em a ni. Nimahsela a lo kal chhan tak hi keimahniah hian tihhlawhtlinin a awm si loh chuan hun leh tha kan seng thlawn mai a ni ang. Zan inah hian Isua Krista lo kal chhan tak keimahniah hian tihhlawhtlina lo awm theuh theihna turin Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pu Muana kan lawm e. Tunah chuan thilpek lakkhawmna kan nei anga kan thilpek te min lakkhawm sak turin Pi Mahmuni kan sawm anga chuanin min hlan sak turin kan Pastor nu Pi Lawmi kan sawm bawk ang. Tlemte thawhlawm khawn chhungin nimin piah khan kan tlangval kha a hawng a, zan dar riat leh tih a thlawk a, an enge a thlawhna kha an delay zel a, ruk leh minute 15 lei kha ka ti khan riat leh minute 15 an chhuah tir chauh a, ih chu chu. Ka phone thei lo, kan phone thei lo va, engmah kan contract thei tawh lo khatia thlawh tak hnuah chuan zi zanah ka mut hma khanin i a bawih i chanchin min rawn hrilh zel dawn e aw, i i biak theih hun leh ka tia ti chu min rawn hrilh miah lo a, khan kan mut san ta, zing ka tho chu nanu Dallas airport ka awm tih hi a rawn a rawn ziak a. Kha mi hnu a biak leh thei tawh bawk si lo a, rilru hah em em ta ni. Kei khe chu ka rilru kha hah ta ut ut a, tikhan ni lengin ka be thei lo a, ni chu tlai lam ka haw hnu daruk leh chanve kan ban hnuah khan ka be thei ta chauh a, ka tah khan ka rilru a lo lang chu aw tikhawpin ka fapa hi ka ngaihtuah a, ka rilru hah a, Pathianin Pathian phei chuan engti khawpin nge i keimahni tan hian a rilru a hah dawn tih kha ka rawn ngaihtuah chhuak ta. Chu chu ka rawn share ve cheu ni, kan pastor nu kan sawm ang. Zan danga kan Thawh lawm ai chuan a tam hmel a lawm awm khawp mai. Chhetein inrin ni zirtawp ni zirtawp ni leng leh zan zan khua leh inrin ni ni leng leh zan ni hnih leh zan hnih kha kaw tha loin ka awm a e darkar 12 chhung hna ka thawh avang khan damdawi ei lawk lo khan ka awm avang khan a zual ta lutuk a. Food poison a nia. Tah chuanin eh ka ban te hi a nem hneng hneng vek hian ka hria ka chau em em mai a. Eh a nu Sitei phei chuan min rawn call a, engah nge hna te i thawh duh a aw i inthlah tir la nih loh pawhin a tia. Eh ka hna kha ka lak lak loh avang khan han cancel hi a har thin a chawp leh chila cancer hi chu. Chuvangin Pathian hnenah ka tawngtai a. A reh har lutuk ah khan ka mang ang tak zet a ka han tawngtai a tih tak zetin mang angin ka tawngtai a, zing dar thumah chiah khan min rawn ti dam ta chuvang chuan chawlhni pawh kha ka la chau a ka inkhawm thei lo a, zahna hian hei pangngai takin in hmaah ka rawn tel thei hi ka lawm em em a, Pathian hi a van tha em, kan mang an ni hian Lalpa hi au thin ang u, Lalpa hian thinlung zawng zawng leh tih tak zet kan au apiang hian chhang loin awm lo a ni tih kha. Kan sawi tel duh a ni e, kan tawngtai ang u. Hallelujah Lalpa kan Pathian zan inah hun tha leh hun lawmawm min pe a hei 2024 kum tawp zan hun hmang thei a min siam avang te mi hei zawng hi min hruai khawm avang te i thuchah ropui tak kan ngaihthlak avang te khan lawmthu kan sawi e. Aw ka nunna Lalpa chu fak la. Ka kaw chhunga awm zawng zawng teh u, a hming thianghlim chu fak rawh u. Aw ka nunna Lalpa chu fak la, a thil tih that zawng zawng chu theihnghilh suh. Ani chuan i khawlawpna zawng zawng a ngaidam thin a, i natna zawng zawng a tidam thin a, ngilneihna leh lainatna a khum tir thin che a, i ka chu thil thain a titlai thin a, chutichuan i tleirawlna chu mupui anga siam tharin a awm leh thin. Hallelujah Lalpa kan lawm e. Hei Friday zan tawngtai khawm thawh lawm i hmaah kan rawn keng khawm a, heng te hi Lalpa kan hman thinna te kan hmanna te nangin i hria a, a chang chuan Evangelist te kan ruai a, a chang chuan Zoom ten Mizorama Pathian chu hril mi hmingthang deuh te kan ruai a, an love gift danah te kan hmang thin a, a taka in person a kan rawih te pawh a awm a, chuvang chuan he kan thawhlawm tling khawm hi Lalpa rinna thlai chinungah nangin min rupuan sak la, mal han sawm la, thil ropui tak ti thei turin i kut thianghlimah kan Lalpa i sawmin ka rawn hlan e. Amen. Sanvo nei piang khanin a tlem azawng thu an pak ve thin ngai nih kha maw zanin chu. Nia, hei a hlimawm ka ti khawp mai, kan hotupa ber Pu Hruaina sawi tak ang khan keini Frederick veng ho hi chu a tla chawp hianin enge niang rin ngamna in thil kan ti a, Pathian hi a intum chawp zel a ni mak khawp mai. Tun tumah pawh hian sum engmah nei kan nei hran chuang lo mahse kan thawhlawm te Pathianin malsawma kan thil pek te tichuanin hei rawngbawltu pek theih turin pawisa te pawh hi a tling khawm zel. Tun tumah pawh hian enge helai kan ei in zawng zawng cover tur hian leh helai kan rinna thlai chi pawh cover vek a bakah hian sum leh pai hi a la Pathian khawngaihna zarah a la a la bang ngei ngei dawn tih hi kan sum ka hmuh khanin ka ring hlel miah lo tiang khanin maw chuvang chuanin Pathian chu intum chawp Pathian a nia kan Frederick ah hianin a lang chiang em em thin a ni. Tin pakhat leh Frederick te kan infuihna atana ka duh chu maw Frederick veng infuihna atana ka duh Sam ka duh chu Sam kan ti mai mai teng. I kan than em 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 tun tumah pawh hian hei mi 30 rual vel kan ni a, i in personal kal chuanin i hei tawngtai inkhawm kan tih hi Zoom tawngtai inkhawm hi i Kohhran hianin a tir chuan kan Kan Kohhran hi veng thumah hian hmun thumah hian buk deuh deuh hian kan awm a, keini Frederick Veng hi enge ni chuan kan hotu pa ber sawi ang khan Frederick Veng chu Pastor Thuchilh te kan nia member pawh kan tam deuh a, member veng dang zawng zawng chuanin he kan Kohhranna Tawngtai, Zoom tawngtai inkhawm te pawh hi veng hran hran chuan a tir chuan an lo nei vek thin a, keini chu tun thleng hianin i kan tiak ve lo, kan bang ve lo maw, i kan pung zel hi a lawmawm tak zet a ni. Lalpa hnenah lawmthuam rawh se. Tichuanin chutah tak chuan nia i tura member kan tam ang hian i Zoom tawngtai inkhawm hi thil harsa ni lo ania aw hei hi i a hun tak a lo thlen hi chuan i Zoom a luh te hi thil harsa ni miah lo mahni inchhung lumah chaw ei khamah i awlsam te in kan click chuanin tawngtai inkhawm ah khanin kan lut thei mai a ni chu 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 paisa pawh sen a ngai lo Tun te hi chu kal nan hian cheng motor kalkawng gas man te pawh kan seng thei mahse zoom lamah hianin tan i la ang u maw thahnem i ngai leh zual ang u hei hi kan chakna kan kohhran chakna hnar a ni tih kha ih ka han tlang au pui ve a ka han sawm duh che u a ni e le tunah chuan ih hei kan rawngbawltu tun tumah a rawn kal remchang hlauh mai a tichuan ih kum tawp Kum kum tawp thlahna aw enge kum hlui thlahna kum hlui thlahna hun hlimawm tak mai ah sermon nung cheih sak avangin he kan kan vengina i rinna thlai chi a tam lo ania hei hi chu a tam lo chu chu khawngaih taka min pawm sak a he kan rinna thlai chi hi Min rawn sak turin kan ngen che a, an ding rawh le. Lalpan malsawm che rawh se. Tunah chuan inthlanna min neihsak turin kan veng kan veng chairman ni mek kha tunge Thanvel pa, i hruai a ngai nih chu. Ei, mikhual awm laia inthlan chu vote in nei chuang lo a ni aw nang ni ho ka. Kum tin ka inthlang a, kum in atan khan Kei hi chair ah min, chair hi hun ruattu a ni mai a, thil dang a awm lo. Kan daih a, ka skip daih a, nia zia lo tak tak a ni. Nia Pastor la thlan kha a tawp nan kan Pathianin min hruai zel thin tih kha kan sang a, kan Pastor malsawmna in kan ṭin dawn nia aw. A number zat pawh ka hre lo. Kan Pathianin min hruai zel thin. Chu chu hriain ka lawm em em. Ka lawm ka thil ti zawng ka ti apiang. Ama kutin min hruai zel thin. A chang chang in ka lungai in A chang chang in ka lo lawm thin. Chang in ka lo lawm. Hlauhawm ma le hlauhawm lova. Hlauhawm lova. Ama kutin min hruai zel thin. Thil len pawh ka cungah thleng sem. Pawh ka cungah thleng. Lungngai lovin ka lo lawm ang. Lovin ka lo Huai tak pawhin ka awm reng ang. Ka awm reng. Ama kutin min hruai zel thin. Khawvela thil ka ti zoin ka sual te pawh ngaidam niin te pawh ngaidam ni ka thi dawnin ka hlau lovang Ama kutin min hruai zel thin. Hallelujah Lalpa kan Pathian vawiin zanin New Year's Eve service tha tak leh hlawhtling taka kan hman theih a, min hruai avangin kan lawm a, hnenah lawmthu kan hrilh a che. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna leh kaihhruaina thlamuanna duhawm tak chu tun atanga kumkhua thlengin inza chungah lo thlengin lo awm reng rawh se. Amen. A sum audit kha tunah mai chuanin kan la tlinin.